man lai hian Francia le rama khote takte pakhata hian tlangwal pakhat Jonas an ti hi a oma Jonas chu tlangwal fing le fel tak ni in a hriat na te chu a zau hle a na te po chi sang sang a thok thiam ani zan khat chu Jonas chu tui takin amu hi la chutia amu thil lai chuan mu mangmak tak mai hi anei ta a amu manga chuan nula pakhat ram hnuaia luipui bula chuan lungche taka atap lai hi a hmu a chu nula Mittui tla chu lunghlua chang zelin chu wang chuan a thutna bul vela chuan lunglu tam tak chu an lo om teuh ani chu nula chu lalfanu hmeltha tak ni in asam te chu abuang thaka Jonasan pan nai an tum vela chuan abo le dai mai ani ti chuan Jonas chu amutui lai chu a har ta hlol maya amu mang chu atak tak emo ati a ma se an ina chuan alo la om renga ni ti a hriat chuan a tho aving hok mai lom takin kamu mang mai mai ani mo khalal fanu kha amel thale mai ma se alunga imel em boxi a aril ru chuan an ti a atu kalo thlen chuan thlasik lo thleng tura impua chanan Jonas chuan thing tua lak tumin asakor chu ram hnuaia a hruai ta a chutia ram hnuaia a kal lai chuan konga chuan Peter mel chetak upalam to tak hian nimna alo la khom lai hi a hmuta a chu Peter chuan bom lian pui pani khat tlat hian apple le pear thei alo king tel treuh boka a ipte a laia po chuan nimna nem le ram hnuaia thlaira eng mo hi alo aktel boka chu Peter a hmu vela chuan Jonasa tlangwal fel le ngil nei em chuan tranpui atum ta a abul hnaya chuan vakal vatin kapi engtin nge nangma mai in heng zong hi iken zo theyang a ritle si a anti a chu Peter chuan ni tinin heng thil te hi ka phur zia an ngai lom kan chung kwa kan ri thei ba ka heng lai ram hnuaia hi chuan min tranpui tu tur an om lavani alo ti a Jonas chuan chu Peter chu khonga hmel takin avan pui ve khoi ke man kalo tranpui ang che ati a ti chuan Peter chu asakura a chuan tira asakor chu chung thei bom te chu a phur tir boka Jonas chu ke a kalin Peter in kong a ko hmu lama chuan angkal ta zela ankal pa chuan lim takin Peter chu ati ti puya chu chuan ankal kong thui takpo chu ati toi pa hle ani kal zelin atopa chuan chu Peter te in chu an thleng ta a chuti lai tak chuan nuvalai tak melche em mai hian varak te chu in chung lama alo khal lut ve mek poka Peter le Jonas ate an ron thleng hlol chu mak alo ti hle a rang takin an hnen lampan chuan a rong kal ta fata Peter chu bia in kanu ichawem aron ti a Peter chuan ka cha he tlangwal fel tak hian na sa takin min puya chu wang chuan ka chaw lo reng kalom hle mai an ti a chuta Jonas chuan chu nu chu chibai bukin chibai kapi an ti a Peter chuan kapi ti in ko reng su ka fanu hi ala naupangin a hmel thale ani nangma aipon a naupangang atitamaya Jonas chu Peter te chuan fiam thu a thoa ngain alo nuya ma se maktak main amumanga nula hmu kha a hre chuak ta soka ti chuan Peter te hne na chuan heram hnuaia hian nang le ifanu chau hi ami cheng nula sambuang mel thatak in lo hmungayem anti a ma se chu Peter te reu chuan ka fanu aya me chimel tha hi ka hmungai reng lo ka fanu in chunga khan lut fatro he tlangwal mel thatak bula idin reng chuan I mel thatna te awang khan izuna awai mayang lo ti a chutia soilai chuan an bula loading nu mel chetak chu zakti sha takin a hmai te chu alo sen apa ti chuan rang takin in chunga chuan alut ta ani Peter te thu soi chuan Jonas ngai to na chu ati buai hle maya
Peter te chuan lo she thiam vatin a ipte atang chuan bom te takte hi la chhuakin Jonas chu an pe a Jonas ne na chuan tlangwal fel tak ini kan ri thein min puina awang khan thil pek engma pek tur che kan nei lova he bom te chau hi kan pe thei che ani he bom hi lala Francia la rama la nu le la pa te chu va pe ang che ti chuan an ni chuan lom man lutak an lo pe nge yang che ati a Jonas chuan Peter te chu lom tho shilin bom chu alata a ti chuan akir le ta ani Peter te ina acha ang chuan bom te chu lal ina akalpui tanga la lal in avathlen chuan lal in veng tu te chu lal ne na thil lutak pek tor anei ti an shila lal in veng tu te pon lo lu tir ngalin lal nu le lal pa te ne na bom te chu apeta ani lal nu le lal pa te chuan bom an han hon ve la chuan an thil mu awang chuan makti in soitur po an shelavani chu boma chuan lunglu te takte te lalfanu Mittui si Mittui lunghlua changta ni ngei tur hi alo oma chung an thil mu te chuan an pahnih chuan atingui ta em a ma se lalnu chuan avan lom om tak heng lunglu te hi lalfanu Mittui si Mittui ani nge yang anti a lalpa po chuan ngui takin atopa chuan lalfanu Mittui si chanchin tlem te kan sheve ta tlangwal han thu ha chola thil om dan dik tak min han shil ve ta che heng lunglu te hi khoya I mu nge ati a Jonas chu lalte nu pa nen chuan thu in an ti ta a ram hnoya Peter amua achan pui thu le lomman atan bom an pek tan te chu an shil zunga ti chuan lal ne na chuan lalber kha Peter khan fanu upalam to deuh chau hi aneya lalfanu Mittui si ani chu ka ringlo an ti ve a chung athil shil awang te chuan lalte nu pa chu an lom le a lalfanu Mittui si chanchin chu Jonas ne na chuan an shil ve ta ani kumtam tak liam ta a khan lalnu le lalpa te chuan fanu pathum an neya an fanu naupang ber chu aminga Mittui si ti an phua a lalfanu Mittui si alo pian chuan lalber chuan ama enkol tur le kai shwai turin ram hlataka la sifel le zaidam em hi asoma chu la si chuan nau sen Mittui si ne na chuan thilpek hlutak ka pe ang che itra apiangin Mittui te chu lunghlua an chang to ang anti a chutia asoi zo ve la chuan nau sen chu ron tapin maktak main Mittui te chu lunghlua an chang ta zelani ti chuan hun te chu kal ve zelin kumsom ni alo liam le meu chuan Mittui si po nula hmeltha tak alo ni ta a avun te chu vur tla hlim ang maya varin athiang lima abyang te chu sen no chekin asam te chu ni chuak lim ang main an eng te set mai ani ni kha chu lalpa chuan afanu te pathum chu kavin an ne na chuan vo in ni hian in pathum zinga helaram enkol tu tur hi thlan ka du ani in ngil nei lo azirin thutluk na ka siamang anti a ti chuan soi chun zom le in zinga hian tunge min mangai ber ka shedu ani in unaw zinga a upa ber atang hian bul kan chanang ati a ti chuan lalfanu upa ber chuan kapa chini le thil thlum ka ngai na ta ka do ang che in ka mangai che ati a lalfanu pani na chuan kapa ke chuan ka kormoi ber le thaber ka ngai na ta ka do ang za che in ka mangai che alo ti le a Beatrice si hun alo thlen chuan ani chu rei lo te in ngai to in zoite in apa ne na chuan kapa ka mangai hle che a ma se ka mangai na che hi thil dang ne na khai khin tur ka shelavani anti a lal chuan han in ngai to thale la tu na min shil ro alo ti a ti chuan Beatrice si chuan kapa chotui ber kan ti po hi chitel lo chuan tuina pakhat ma anei lova chu wangin ke chuan chi ka du'a ka ngai na tangza che in ka ngai na in ka mangai che ati tamaya
Mase abei sei lo takin a chan na chuan apa chu ati lung ni lo hle mai. Beatrice ne na chuan chi a engwangin nge ke lalber hi chi nen mai maya min te khin ni. Chuti taka chi ingai na ani chuan thildang engma pelo che in chitam tak ka pe ang che ati a. Lal chu a thimrim em awang chuan Beatrice chu bom rang khat tranin chi a pe a. Lal in atang chuan no chua atum ta a. Beatrice chuan kapa khongai takin ka thu soi te kha isha thiam lavani. Khatiang zong khang ka soi reng reng lavania ati a. Lal nu po chuan lal ber Beatrice tu soi kha ila koya ni. Khatiang zong khan a soi hau lavania ngai dam sham ro tilom lom ma che. Lal ber chuan lal nu ne na chuan nang po hian Beatrice pui ituma alama ichan chuan he lal in atang hian ka pe chuak ve nga lang che ti chur chur chung chuan akal son ta daya. Lal nu le lalfanu Beatrice ten kongai na dilin ngen lom lom ma se. Lal ber chu intilu luluin afanu chu lal in atangin achibom nen chuan achwa tir ta thavani. Lalfanu chu chap chungin achibom chu aphura lal in atang chuan achhuak ta a. Mittui leya far thla te chu lunghlua chang zelin akal na nuwa chuan lunghlua om zelani. Lal nu chuan chung lunglu te chu charin afanu asya jennan ti in ada thata zela. Chung lunglu te a en apiang chuan alungain afanu khongai thlak tak mei chu angai twa thei hle ani. Chung thu te Jonas a an han shil zo chuan lal ber chuan Jonas a ne na chuan kamini atang khan lal nu hian thil engma a ei tha thei to lava amu tha thei lavin voi khat ma min la bele tareng reng lavani. Ni tin hian lunglu ada that te chu enin a trap zia thin ani. Keipo ka thutluk na mol tak awang khan ka in chhir hle a. Mun tina Beatrice zong torin me ka tir chuaka ma se tu man an zong mu thei lawani. Ma se tu na nang hian khan lunglu te kha kan hne na iron thlen le ta a. Lalfanu chu aladamani ti kan shat pha ta ani. Ngui tak chuan alo ti a. Lal nu po chuan Jonas a hne na chuan khang lunglu iron ken te kha ka mu rual rual khan Beatrice Mittui ani ti ka she thei nga lani. Khongai takin heng lunglu I mu na te hi isoi theyem ati a. Jonas a chuan ama a asoi ang bokin bom te chu ram noya Peter a mu in a pek thu le. Chu Peter chuan fanu hmeltha tak ni lavin fanu hmeltha tak le upadeu to tak anei thu chu an soi le a. Lalpa chuan ma se heng lunglu te hi ka fanu Mittui nge an ni. Tlangwal Peter te omna a chuan min shuai theyangem an ti a. Te reng mai lo tivatin Jonas a chuan lal nu le lalpa te chu ram noya Peter te in lam chu apan pui ta a. Ti chuan an kal ta zela ma se ram noi kong chu aki ko in thinglian pui pui te chuan kong chu an hlia khupa. Chu wang chuan Jonas a chuan kong chu a shat polin kong chu an bauta ani. Chutian Jonas a ril ruha le buai taka a omlai chuan thok le khata varak shamri a shetatlat mai. Ti chuan lal nu le lalpa hne na chuan heta hian min lo ngak lok ro u karong kir le vatang ati a. Varak thom chu abinga ngai thachung zelin an omna lampan chuan akal ta a. Varak bul avatlen chuan nimbuka abiru ta a. Chuta le Peter te fanu mel chezet khan chung varak te chu rong khal phei zelin ama chu an rong kalpel ta a. Jonas a chuan lim takin kavan lom tak em Peter te fanu chu ka mu fu ta e. Ama hi zuin an in omna ka thleng vat thei don ani hi ati a. Peter te fanu chu aruka zui zelin lui ti takte pakhata avarak te a chen tir lai chu a muta a. Chu nu chuan ngun takin a che vel chu an clear kwala. Ti chuan tu ma a mu lo awang chuan an lukhum chu an pot thata a. Chutia an lukhum an la thla chu meiche hmel che tak ni to lavin nula hmeltha em maya a changta ani. Asam te chu abuangin a tlenal hle a.
an che vela ram hnoi te chu a chhun tle set mai ani Jonas a chuan a thil hmute awang chuan makti in aka a ang phuau maya chuti rual chuan chu nula chu hmeltha ati em bokani ma se chutia a en reng lai chuan chu nula hmeltha tak chu lung che takin a chapta a mit a chang chuan Mittui ni lavin lunghlua an lo tla chuak ta zoya Jonas a chuan chung thil te chu a biruk na atang chuan a lo mu vek ani pot chuan a thil ton mek chu amu mang ne na a lo in ang chia awang chuan mak ati ve hle ani a ril ru chuan nula a tha apianga a Mittui aya lunglu ron tla adikani he nula hi lalfanu Mittui lalnu le lalpa ina an zon lai ngei chu ani ti a Mittui chu hmeltha ati em awang chuan thil dang ngai to hau lovin a en tangoi ngoya chutia a en reng lai chuan leya thingchang lo tla chu arap thlak ta hlau mai chu thom chuan Mittui chu ati phuchiang hle a rang takin alukhum chu khum le vatin atlan cheta ani alukhum an khum le chu lalfanu hmeltha em kha ni to lovin nu upalam mel chetaka achang le tanga lani Jonas a chuan tum ma se atlai deuh shet ani Mittui chu chak taka tlanin a phatalawani pui ati in ama le ama chu a in thiam lo hle a Mittui chu tlan zelin in a thlen chuan Peter te hne na chuan thil dan zong chu a shil ta veka Peter te chuan nui chungin ka shethiam ta ichunga vanduana thleng te hian kian zai an rel to don ani nangma ron shwai turin tu emo a local don ani pindan chunga hian lutla ilukhum kha la thla in inu le pa te chu lo ngak ro alo ti a lalfanu in anu le pa te ama shwai turin an ron kal ani ti an shat chuan a hlimin alom hle a Peter soi ang zel chuan a ta a chuti lai chuan Jonas a chu lalnu le lalpa te bula chuan kir le vatin meiche hmeltha em a hmu tho chu an shila anni chuan lo shangal chatin adikani kan fanu nge ani chu an lo ti a ti chuan kalzelin Peter te chen na in chu an thleng ta chu in an va thleng chu Peter te chuan po na lo ngak reng to in chunga lut turin a lo ti a in chung an lut chuan Peter te chuan Mittui hian kum thum chung in chung na a tul min thopuin ram hnoya varakte atlat tirin a en kol china a hmeltha in mi aza thiam em bokani nangni po in achunga in thil ti awang khan in chhir to nge ka be se chu wang chuan in zawa in tu na hian ka in mu khom tir liang cheu lalfanu Mittui ron chak ro le antita a Peter te in a kau vela chuan lalfanu chu ron chwakin ama ai zung khan a hmel te chu alo thato a Jonas a chuan amu manga nula a hmu nge kha ani ti sha in uluk takin alo en vong mai ani lalnu le lalpa te chuan an fanu an hmu chu lom takin an kwa vonga lalber chuan in thiam lo takin a fanu ne na chuan ka fanu du tak ka hmu le thei che hi ka lom hle mai ka thinrim na te wang khan inun sheom takin ka siam sak che a khongai takin min ngai dam sham ro ati a lalfanu chuan Peter te chu enin he nungil nei tak ka tong hi ka van nei hle ani in siam danglam min zir tirin thlamuang takin he ram hnuaya hian kumthum chung ka om thei phata ani ati a lal chuan Peter te hne na chuan kalom hle mai ka fanu ilo en kol awangin idu tu min dila ka pinge nge yang che anti a Peter te chu lo nui sakin thok le khata la simel tha em ma alo chang tamaya chu la si chu lalpa in Mittui sinau panlaya ama en kol tur le kai shwai tura ati kha alo ni la si chuan lalpa hne na chuan kumthum nuwa chuan zirlai thatak izir chuak ve ta in ka sha lalber ni ma la I thinrim hun alo thlenin I chong chwa ma in uluk takin in ngai to ma sa to ang che ti a lalpa chuan adi kani zirlai thatak ka zir chwa kani ati a
chuta la si chuan Beatrice ne na chuan Beatrice ka chunga I tha in mi za thiam em a chu wang chuan he in hi ka pe ang che ati a chutia a soizo ve la chuan a doi tiang chu lekin an vai vira thok le khata chu in chu lal in nuam le ro pui zeta lo changta ani Lalfanu Beatrice chuan lim takin Jonas chu apana ichunga kalom hle mai nangma wangin ka chungte ka mu le thei pha ani katana ithil ti te awang hian enge ka peklet ve ang che ti a Jonas chuan ani na taka chuan nang hi kamumanga ka mu nula nge kha ini a khamini atangkan ka ngai na em che ani alo ti a Lalfanu le Jonas te chu indu ti shat takin anim mel dun ta vonga sumini changa reilo te a chuan Jonas chu lalina chuan akal le ta a mase tuntum chu lalber chu thilpek pelavin anfanu chu nupui atan adil ta zo kani Lalfanu po chuan Jonas chu alo ngai na ve hle to a ti chuan lalnu le lalpa ten in nei anrem ti pui nu chuan anni pahni chu in nein lasi temal somna te chu dong zelin andam chung chuan lim takin an omdun ta ani atop ta ole he chanela thonthu min lo ngai thlak sak chin tu te zong hne na thinlung takin lom thu kan soya like le comment te kha in thlashung lovila ala subscribe lo te pon khongaya min lo subscribe ba min lo share sak zel turin kan ngem chewani e